Mizo nulain Negro tlangval a thah chungchang tun ṭawmah hian kan ngaithla ho leh dawn a ni. Indira Gandhi International Airport-a khualzinte hmuhna hmuna darkar chanve zet lo ding tawh hmeichhe pakhat chuan a sana chu a bih deuh chhen a. A bula mite pawh chuan London atanga Delhi khawpui lo thleng hlim an chhungte leh thiante hmuh hlan an nghakhlel hlawm hle a ni. Chutih lai tak chuan Thlawhna tum hmun terminal atang chuan tlangval pian tha leh sang zet mai hi a rawn chhuak ta thauh thauh mai a. Ziri chuan chu pa chu a mi hmuah ngei a ni tih a hre nghal mai. Chu Nigerian tlangval chu Ziri chuan a pan nghal chat a, London atanga lo kal Oroke Adita i ni em? a ti a. Ani chuan Aw ni e, Ziri i ni tiraw? a lo ti nghal zat a. Chu pa chu a mitmeng atang chuan a chauh hmel hle mai a, a hmui a dang bel bawk. Zir pawh chu a danglam bik chuang lo. An pahnih hmelah chuan lungngaihna na men lo a chhiar thei a. Inkawm tura inhmu an ni nangin chutia an han inhmuh takah chuan an lungngai ta hle ni hian a hriat a. Tun tum hi an vawikhat inhmuhna a ni nain, He mi hma hian vawi duai lo telephone a an lo inbiak tawh avangin a hranpa in hmelhriat that vel an mamawh tawh lem lo a ni. Thlawhna tum hmun kalsanin an pahnih chuan taxi ah an lut thuai a, Adita chu titi in bul a han tan a. Heng thil zawng zawng hi engtia lo thleng nge? James-a nen khan phone in rei tak kan inbia a, chumi tum chuan a pangngai hle. Mahse a hnu lawkah tih pahin a thaw hawk a, a thusawi lai chu tawpin Ziri chu an en leh a. Ziri pawh chuan chu tak chu min ti buaitu a ni ve tho asin tih pahin a chal a dawm vang vang a, doctor hrang hrang ka kawm kual a, an ngaihdan a hrang vek leh nghal. James-a ka atanga thisen tlem chhuak khan thil a ti khawlh kham vek niin a lang. New Life Hospital-ah enkawl a ni nghe nghe a ni. Chuti si, engvangin nge James-a khan a natna chungchang kha vawi khat mah min hrilh miah loh le? Orokia tiin sawi zel tawh mai ang aw. Orokia hmelah chuan mak tihna a lang chhuak nghal a. Kar tin, vawi khat emaw, vawi hnih emaw tal kan inbe thin asin a ti a. An ngawi dun vang vang a. Orokia bawk chuan, In in luah dunah khan in pahnih bak bidang an awm ve em? tiin a zawt a. Ziri chuan an awm loh thuin a lo chhang leh a ni. James-a khan a thih ni khan a pum lam an awm loh thu a sawi a, chu chu a ka atanga thisen a lo chhuahna chhan a ni maithei, a ti zawm a. Inhauhna eng emaw in nei mial em tiin a zawt leh a. Ziri chuan ngun thluk taka a bula tlangval en pah chuan inngaizawngte inkarah chuan inhausa tliah chu thil kalphung pangngai a ni ve mai a. Kha thil thlen tum zanriah kan ei hma khan kan pahnihin whisky chu kan indun ngei a, a ti a. Chutih lai chuan Mukherjee Nagar Police Station chu an lo thleng der tawh a lo ni. Chumi hnuah chuan anmahni lo nghak ringtu Inspector Kisan Lala chu an pan nghal a, ani chuan ruang dahna hmunah chuan a lo hruai vat a. Chumi ni June ni 28 chuan Babu Jajiwaram Hospital ruang dahna pindana James-a ruang chu postmortem loa lo dah a ni. A unaupa Orokia awm huna tih turin ni 70 zet chutiang chuan an lo vawng tha a. Orokia awm lai chuan doctor chuan postmortem chu an ti tan nghal zung zung a. Inspector Kisan Lala hnenah chuan doctor te chuan James-a mit sen nasat zia chu an hrilh a. Ani chuan eng emaw hriat chhuah nei zawkin pawn lamah a chhuak thuai a. Mahse Ziri chu hmuh tur a lo awm tawh hauh lo mai. Constable pakhat chu Ziri zawng turin a tir nghal vat a, mahse chulai hnaiah chuan a hma lawkah a awm ve reng Ziri chu an hmu zo ta lo a ni. Chutia Ziri bo ta thut chuan Inspector ngaih a ti tha ta lo hle mai a, Ziri thiante biak pawh theihna tur telephone number a neih tho avangin zawng zui lovin ngaihven zui a tum ta zawk a ni. Police chuan Ziri unaupa South Delhi Surai Zelina vela cheng awmna an chhinchhiah sa chu rang takin an pan vat a, chutah chuan Ziri lo awm chu manin Police Station ah an hruai ta a ni. Police ten thu an han zawhfiah takah chuan Ziri chu a inthup thei ta lo. James-a chu eng natna emaw vanga thi nia lo sawi tawh chu Dawt vek a nih thu a sawi a, duat taka a lo kuah tawh thinna kut ngei mai chuan a thah tih chu a puang ta nge nge a ni. Awle, thil thlen dan kimchang chu i han ngaithla teh ang. Kum 1970 pakua June ni 27, Ansa, French River, Calabar, Nigeria, Okoni a phawnga 27 TTC Road, Aikawt hmunah chuan chhungkaw pakhat an cheng a. An fapa tlum zawk James-a u Oroki Adita chu Nigeria rama lehkha a zir hnuah multinational company pakhatah thawk turin London a pan a. HD five, Dilesi Avenue hmunah a khawsa ta a ni. James-a pawh kum 27 khan India ramah lo kalin Delhi Bai Parmanand Colony-ah Manchawia inluahin computer a zir ve a ni. Nikhat chu GTB Nagar bul lawka restaurant pakhata coffee a inkhalh khalh laiin nula kum 24 atanga kum 26 inkar awm vel tur hi a lo kal a. A thutna e pah chuan a rawn thu ve a, chu nula chu a nalh hle mai. A vun chu bawnghnute ang maia var sar niin pawnfen chhing tak a feng a. James-a chuan muangchanga coffee in pahin a ep a nula hmel eng phet chu a melh zauh zauh mai. Nula in eitur a lam hnu rei feah pawh waiter in a ngaihven mai loh avangin a vuipui a. Nula pawh chuan chu dawr chu a rin ang a nih loh thu lo sawi ve nghal zatin vawi khat a dawrna chauh a nih thu a lo sawi ve mawlh mawlh a. James-a chuan min lo hrethiam la, Dilly hi i vawi khat kalna nge i lo khawsa hrep tawh zawk tiin a zawt a. Chu nula chuan chulai hmunah chuan hun rei tak a lo khawsak tawh thu a hrilh a. James-a chu chu nula thutna lamah chuan insawn pheiin an titi zui ta a. India mi a nih leh nih loh te, Delhi ah chuan eng nge a tih thin te, khawi atanga lo kal nge a nih tih te a zawt zui bawrh bawrh a. Nula chuan India hmarchhaka rambung pakhat atanga lo kal a ni tih leh beautician niin massage parlour a thawk a nih thu a hrilh a. James-a pawh chuan Nigeria atanga computer zira lo kal a nih thu a hrilh ve nghal zat a. An chenna hmun te leh mobile phone number te an inhrilh dun hnu chuan chibai an han inbuk leh hnuhnawh a, tichuan an inthen ta a ni. Chumi hnu chuan James-a chuan Ziri chu a ngaizawng ta viau mai. Mobile phone in a be deuh ta reng mai a, a biak apiang lah chuan a nalh zia chu a sawi lang fo leh nghal. Ziri pawh chuan hawihhawm takin a lo fak ve luam zel bawk a. Reilotea inhip tawnna eng emaw tak an nei chho va, an innel ta ang reng hle a ni. Nikhat chu phone an inbiak chuan India chaw a ei vek thei awm si loh avanga harsatna a tawh leh tawh loh ziri chuan a zawt ta phawng mai a. James-a pawh chuan Nigeria hmarcha an uar vak loh avanga chaw ei kawnga harsatna a tawh fo thu a lo sawi ve a. Buhchhum leh kelsa chu Ei tura a siam chawp thin thu a lo hrilh a ni. A inluah entikah emaw lenga Nigerian chaw lo siam sak intiamin lengah chuan a sawm zui a. Chumi ni chu inrinni niin Ziri pawh chuan a tuk chawlhni chu hna a chawlh avanga lenna remchang tak tur a nih thu an hrilh ve a. Tichuan James-a chu a phur ngei mai. Engmah dang sawi tawh lovin a inah chuan a rawn len ngei ngei theihna turin a nawr ta chung chung mai a ni. A tuk Pathianni-ah chuan Ziri chu James-a inluah chhawng hnihna house number 372 kawtah chuan a ding ta vang vang mai. Chu in chhawng thum hnuai ber chu Desrat Mehandirata ta niin A chhawng chung ber chu Rani Ghost te chhungin an luah thung a. James-a chuan choka arsa a lo chan malh malh a, Ziri pen thawm a hriat ve leh helhhawlh zet hian a lo chibai vut a. Zirin rawngbawl i thiam hmel kher mai a tih chuan James-a chuan te reng mai, Vawiin hian i chu chhumtu ka ni ang a, Ka khual tha i ni thung ang, thutna kha han inlak la, lo thu rawh khai, a ti zawm zat a. Ziri pawh chuan pindan lehlam a chair chu lahin choka ah chuan thut hmun a rim ve nghal a. Chaw leh chawhmeh an chhuan hnu chuan James-a chu pindanah lutin whisky um hi a rawn hum chhuak ṭat ṭat mai a. I dawm ve ṭhin em? an rawn ti sap a. Ziri chuan a dawm ve zauh zauh thin thu a lo hrilh ve nghal zat a. Tichuan James-a chuan Ziri chu a ngaihsan hmel hle mai. No pahnih chu a la a, whisky chu thlit karh karh pahin soda tui emaw cold drink emaw pawlh a duh leh duh lo a zawt a. Ziri chuan eng pawh pui a tih loh vang chuan tui sik a pawlh sak ta a. A tih zawh chuan James-a chuan a ngaihzawng thar hmuiah chuan no chu a chuk tuah a. Zir chuan tlem a lo inkhalh hnu chuan a vaiin a khulh zo ta vek a ni. James-a chuan Ziri kut en pahin, Ka vun hang nalh lo takah hian i kut nalh tak kha han vuan ila chu thla eng no takin zan thim tak a en set ang hi a ni dawn a. Tlang ram nula no nalh tak chu thlangin ka tehkhin tih i hria tiraw? Chu thla ngei chuan ka kut a rawn en ta set a nih hi, a ti a. Ziri chuan a thianpa thu han sawi kual dan vel chu nalh a ti kher mai. Ngulthluk zetin James-a hmel chu a en ngawih ngawih ringawt mai a. James-a pawh chuan a en vung vung bawk. An whisky in khan phurna a pe nge? James-a chuan, Rem i tih chuan i kut thianghlim tak hi ka fawp thei ngem? a'n ti zui leh sap a. A bialpa tawngkam thlum chuan Ziri chu a zial a a ni ta der mai. Hnial chu sawi loh a lo phur ve tawh hle mai. Fawp mawlh ta che, a ti zui sap a. James-a chuan Ziri kut chu dim te hian a fawp a. An no chu an thli khat leh a. Whisky hnathawh avanga an mit a sen dun ram hnuah chuan thil dangin an ngaihtuahna hmunah chuan hmun a chang tawh lo. Mahse chutih lai tak chuan cooker a phit ta sur sur mai a, rang takin inneitupa chuan suanin thleng pahnih leh thirfian pahnih lak pah chuan hetah hian i ei nghal mai teh ang tiin thlengah chuan chaw chu a khawrh a. Chaw ah chuan arsa kan kawi chu a leih bawrh mai a, zir chuan tui a ti ngei mai. A bialpa chu a fak mawlh mawlh a, an phur dun hle tawh a ni. James-a chuan, Parlour-ah i thawk ni khan i sawi a, a dik alawm. I kut no thianghlim tak khan he mihang taksa ngaihsak hlawh lo tak hi a hmet ve thei angem? Nui hak hak pah chuan an ti zui leh a. Ziri chuan chakna tho tawh tih hriat tak hian thei teh reng e a, mahse chawi kham hlima inkhawih chu a tha lo an tia, Chuvangin nakin deuh va aw, an ti zawi sap a. Mahse James-a phurna leh chakna sosang tawh lutuk chu chuti maia thunun theih a ni tawh lo. A thawmhnaw a phelh sawk sawk a, a khaina hmunah a khai zung zung bawk. Khumah chuan kekawrte chauh hain a mu bawk khup ta thlap mai a ni. Zirin James-a taksa phiar fat chu ngun takin a ke ler atanga chhip thleng chuan a thlek ngawih ngawih a. A zauthau leh tisa chakna sosang ve tawh tak chu thunun mai thei tawh bik lovin a thawmhnaw chu a phelh chat chat a. Chair-ah chuan a bang sawk sawk bawk. A bialpa kawng bulah chuan a va thu ta than mai a. A zahna leh tihhrehna zawng zawng chu a bo zo ta a ni. Tunah chuan tlangram atanga Delhi khawpuia eizawnga kal nula duhawm tak chu mihang tlangval dum tle zarh mai taksa phiar fat bulah chuan marphu rang takin a thu har tawh mai a ni. Nula leh tlangval tisa chakna tho thang tha tak ve ve chutia ruak thaw thanga taksa insiriala awm dun chu thlipui ang maia chak Chakna chuan hriat ngai loh ramah a len dawr dawr hi a ni ta ber. Ziri chuan a kutah hriak hnawhin a bialpa taksa chu zei takin a zut tan ta a. James-a phur tawh lutuk chuan Ziri kut chu man lawkin a pawm bet thut a, chutah, Ziri ka hmangaih che, a ti tial ruak a. Ziri pawh chuan thawp sat hian, Keipawn ka hmangaih che lawm, I rawngbâwl tui tak rawn ei tur leh duat taka zu tur che lo kal ka ni asin, i danglam tak zet a ni, an ti ve hnâp mai a. James-a chuan Ziri biangah duat takin a fawp ta vung vung mai. James-a ban vel a zut lai chuan Ziri chuan James, i hmui kha a va han sa ham ham ve, an ti sap a. Duh tak, African mi chu pianphung atang renga pangtilum ngah tak kan ni asin. Nigerian tlangval ngat phei chu European nula ho duhthusam kan ni. Nangmah ngeiin han finfiah ta che, tih pahin Ziri kut chuan a dul hnuai lam chu a khawih tir ta a. Ziri chu a phu deuh zawk mai. Eheu le, i va han â tak em? a ti tuar mai a. Chung thalai ko ham tak pahnihte chuan thei ei phal loh it awm tak tuina tem lo chuan khawimah an hawi thei ta lo. James-a chuan Ziri bra chu muangchangin a phelh sak a, kan parva naute i lah chu a bialpa awmsa thar thar leh taksa peng dang mar ut ut chuan a ti â zo tawh. Duhthlang thei dinhmunah a ding tawh lo. A Mizo thluak fim tak chu hnuai lamin a thunun zo ta. A bialpa chuan a thawmhnaw dang la inbel pawh chu a phelh sak zui leh a. A taksa peng dang a faw piang chu tuilum ip sa tak ang maia deh ang hi a ni ta zel mai. Chutiang chuan chhum dum rapthlak tak chuan thla eng mawi no tak chu a hliah ta khup khup mai a ni. Chhum dum tak atanga ruah tui a sur meuh phei chuan chu pindanah chuan thih suala natna tuar rum ang mai thawm chu a rawn chhuak ta a ni. James-a chuan chu mi hnu chuan cheng sanghnih hi zir pawisa i pah a rukin a dah a, a taksa a zut sak man atan a ti a ni. Chu mini atang chuan fianrialah an inhmu ta fo mai a, reilote a ziri chu a awmna chhuahsanin a bungrua nen James-a inluah chu a fin ta thuai reng a. Awle he thu kan chhiar mek hi ziri inpuanna zel khal a nia, thuthup thei ang berin kan rawn dah a ni. Thil thlen dan chipchiar zawk kan hriat theihna turin hengte hi kan rawn chhiar lang a ni e. James-a chu mi tha lo tak credit card lem siam chawpa sum tuak thin a lo ni tlat mai le. A chhungten pawisa an rawn thawn chu tlem te a nih avangin a mamawh leh duh leina tur a tuak mai a ngai a ni. Delhi Police-in a chet dan chu an lo ralkhat hriat tih a hriat avangin hun eng emaw chen a tawpsan nghe nghe a, thil a rawn inthlak ta tlat mai. A hma zawnga James-a laka kun thin kha Ziri lakah a innghat ta zawk a, a sum mamawh apiang a dil ta zawk a ni. Zan khat chu dar 11 vel a ni tawh. Ziri muhil mai thei lo chuan thil a ngaihtuah kual vak vak a, a bulah chuan a pasal phuahchawp chu tui takin a muhil bawrh bawrh a, James-a mobile phone chu a rawn ri ta ral ral mai. Ziri chuan rang takin a la vat a, hmeichhe aw hian James-a a biak duh thu a rawn sawi ta. Ziri chuan James-a chu a mutthilh tawh thu a lo hrilh a. Chutah a rawn be tu nu chuan, Awi ka rei, ka nawmna zawng zawng a chhe ta vek a nih chu, a rawn ti ta chiam mai a ni. Ziri tan chuan ngaihṭhat awm loh tur tak a ni. James-a chuan zua in tam telh telh a, rui tak taka awm te pawh a hrat ta hle mai. Phone tu hmeichhia pawh a nei ngah tulh tulh bawk. Ziri chuan a engamah a sawi duh lawk lo va, hmeichhe dang nen zahmawh tak taka an inbiak fo chungchang chu James-a han sawipui a tum lahin ani chuan thil dang a sawipui thuai thuai zel mai a ni. James-a mizia chu Ziri chuan a ringhlel ta telh telh a, pawisa a laksak thin mai bakah a thuhnuaia dah a tum ran a, a taksa chu a thlawna nawmchen nan a hmang mai mai niin a ngai tawh nghe nghe a ni. James-a chuan a pawisa ip atangin tharuma pawisa laksak a ching tan leh ta a, ani lah chuan dan a tum lahin an inhauh phah zek zel. May ni 22 28 zan rei tawh lamah pawh an la inhau tawp thei ta lo va, hming pumin an in au lawng lawng thawm chu an in luah chhuang hnuaia awm Gosi mutui lai chu tih harin thil awm dan hriat tumin a han chho ta nghe nghe a ni. Ziri hian a khawsak puipa chuan pawisa tam tak pek leh tum lovin a laksak tawh a, a taksa chu nawmchen nan mai a hmang niin a ngai nghet tlat tawh. Varṭian hmain Ziri te ṭhian dun chu in aṭang chuan an chhuak a, in kalhna chahbi pawh Pi Gosi kutah an dah bawk. Ri vak lovah Ziri chu a lo let leh thuai a, Pi Gosi hnenah chahbi chu lamin, Ka pi, khawngaihin chahbi kha min lo pe, ka bungrua lak chhuah ka duh, a ti a. Mahse Pi Gosi chuan James-a'n a pek a phal loh thu a hrilh avangin Ziri chuan James-a chu a phone nghal vat a. James-a pawh chu rei lo te a rawn thleng ve thuai a, an pahnih chuan an inluah chuan an lut chho leh ta a ni. Inchhung an luh phat atang chuan an inhau nghal ta tawn tawn mai a, Ziri chuan pawisa a bat sak zawng zawng rul vek turin a nawr a, James-a thinrim sosang lutuk tlan chhuakin an kawt lawka ATM ah kalin pawisa eng emaw zat a va la chhuak ta a, pawisa nawt chuan Ziri hmaiah tak chuan a vawm ta chuai mai a. Ziri pawh a thinrim kher mai. Chutiang khawpa nungchang mawi lo chu a dawh thei ta ngang bik lo. Chhuata pawisa nawt darh nuai chu a chhar khawm sauh sauh a. James-a hmaiah chuan a vum let ve ta a. James-a thinrim tih ngaihna hre lo chuan Ziri biangah chuan na tak maiin a beng ta thuai mai a ni. Chu thawm ring tak chu an inhnuai lama awm Pigosi pawh chuan a lo hre ve thuai a. Pigosi bawk kha hmanhmawh takin an inah chuan a rawn tlan chho leh a. A han thlen chuan kawngkapui chu an kik karh karh a. Reife an ngawih vang vang hnuah Ziri chuan kawngkapui chu a hawn sak ta a. Ziri hmelah chuan zam hmel a hmu ta a ni. James-a chu chhuatah a lo mu hual mai a, a ka atangin thisen a luang chhuak nguai nguai mai. Ziri chuan zam avanga aw khur der der hian, Ka pi, khatia kan han inhauh vak khan a luhai a tlu tawp mai a, thisen hlirin a rawn luak ta bawrh bawrh mai ni, a ti a. Pi Gosi chuan hmanhmawh taka damdawiin lam panpui vat turin a ti a. Ziri pawh chuan New Life Hospital a panpui ta thuai a ni. Mahse chu damdawiin a doctor lo duty pakhat chuan a lo admit duh ta hauh lo mai. Ziri chuan Susrat Tauma Civil Lines ah engtin tin emaw a dah lut thei ta hram a ni. Ziri kal hnu chuan Pi Gosi chuan a inluah a James-a awm dan chungchang zir hrilh dan chu rinhlelh awm tak a ni tih a hriat avangin Police Control Room a bi pawp ta nghal a. Delhi Police a biak pawh chuan chu lai bialtu Mukherjee Nagar Police Station lamah chinchang an hrilh chhawng ve leh ta thuai a. Mukherjee Nagar Police Station te chuan rang taka hma rawn la nghalin SI Prem Singh-a leh Constable Ram Singh-a te chu thil thlenna hmun James-a inluah chuan hmanhmawh takin an kal nghal ta vat a. Mahse, sawi tuangin Zirin damdawiin lam a lo panpui daih tawh avangin anni pahnih pawh chuan damdawiin lam chu an pan phei ve leh ta thuai a ni. Inspector Kisan Lala pawh chuan chu thil thleng chu a hriat ve leh hmanhmawh takin damdawiin lam chu a pan phei ve leh a. Damdawiin an va thlen chuan James-a thian tha te pawh an lo awm ṭaih tawh mai. James-a thaw pawh chu a lo tawp ve chiah nghe nghe a. James-a thiante chuan thil awm dan an han sung tawh vel a, an thianpa thiannu Ziri chu mawhphurtu berah ngaiin thu an lo zawt fiah mawlh mawlh mai a. Ziri lah chuan James-a chu a tisa chakna sang tak tih nep nan zu a intir thin a, a in nasa hle leh nghal. Chu chu a zo ta lo nia rin thu a lo sawi ta et mai a ni. Inspector Kisan Lala pawh chuan Ziri chu thil thlen dan a falin a zawt ve leh a, Ziri chuan engmah thiam lohna a neih loh zia a lo sawi lang lang mai. James-a chuan hun eng emaw atanga pum lama sawisel fo thu sawiin thisenin a luak tawh tih leh hemi zing pawh hian a luhai chu chhuatah a tlu tawp a, thisen hlirin a luak ta puat puat mai a ni. Chumi hnu rei lo teah chuan a thi zui ta mai niin a sawi a ni. Inspector Kisan Lala chuan ngun takin James-a ruang chu a endik nghal zung zung a, James-a ina thil thlenna hmun pawh chu a endik nghal bawk. Thil thlenna hmun chheh velah chuan thisen a bu nuai mai a, ruang taksa hnung lamah chuan hliam a hmu bawk. Inspector Kisan Lala chuan James-a taksa hnung lama hliam chu engtia lo awm nge tih Ziri chu a han zawh chuan luhai vanga a tlukna lamah thil hriam eng emaw a toh palh nia rin thu a lo hrilh a. Ziri chu lungchhe takin a tap faih faih mai. New Life Hospital-a James-a inenkawlna lehkha chu Police a hmuh tir bawk a, chu thil thlen dan chu hriatthiam a har ta hle mai a ni. Police te chuan engtin nge hetiang khawpa papian tha leh thangah tih hriat tak mai hi hmeichhe awmnem tak Ziri te angin awlsam taka an thah thei ang le? Chu zawhna chu chhan harsa tak leh hriatthiam har tak a lo ni ta a. Engpawh ni se James-a ruang chu an postmortem a nih chuan an zawhna chu chhanna an hmu mai turah an ngai. Postmortem result chu innghah nan chuan an hmang ta tawp mai a ni. Inspector Kishan Lala chuan hotute lam chu a rawn hnuah Ziri hnen atangin James-a laina ram danga mite bik pawhna tur phone number a dil a. James-a u Orokia chu thil awm dan an hrilh ta a. Orokia chuan London atanga India lo kal nghal a tum thu leh a hmuh lai ngeia a nau ruang chu postmortem turin a lo ngen a. Chutiang chuan police chuan Orokia lo thlen hma chu postmortem an lo tih tir duh ta rih lo a lo ni. Dan leh kalphung pangngai angin Orokia'n India kalna tur visa an buaipui a. An tihfel hnuah London atanga Delhi a rawn thlen meuh chuan June ni kua 28 a lo ni dawr mai. Hetih chhung hian police te chuan Ziri chu engtik lai pawhin an lo enthla ve reng a ni. Orokia a hmuhpui leh hriatpui ngeia postmortem an han tih takah chuan Orokia chuan a nau chu chemte hriam leh zum taka a taksa hnung lam atanga vihhlum a nih a ring ta mauh mai. Chemte chuan a lung vit pawpin chu chu a thih phah ta tih chu police te chuan an finfiah nghal bawk a. IPC 302 hmangin James-a thih chungchangah thubuai an ziak lut ta nghal a ni. James-a thih dan chu ziak rual lova a chian tak hnu chuan police te chuan Ziri chu thu an zawt fiah leh ta thuai a. Ziri chuan engmah a ziap theih tawh lo tih inhriain thil awm dan chu a nihna ang angin a sawi chhuak ta a ni. James-a nena May ni thum 28 tuka pawisa chungchanga an inhauh vak khan sawi tuangin James-a chuan Ziri hmaiah na takin a beng ta thuai mai kha a ni a. Chutah chuan Ziri thinrim lutuk chu choka lamah tlan pheiin chemte a va la ta a. Chemte keng chunga rawn tlan let lehin James-a inring lo lai tak chu a hnungah na takin a vit ta a ni. A taksa chakna zawng zawng hmanga vit a nih avangin a vit na hle mai a. James-a chuan chutiang chu rin lawk ngaihna a hre hauh lo mai. Chutianga a hnung lam atanga zirin a vih takah chuan chhuatah a tlu ta hual mai a. Chemtein a lung a vih phak avangin a ka atangin thisen a luak chhuak ta nghal a ni. An awmna chhawng hnuaia Pi Gos-in an thawm ring lutuk vanga chinchang ngaihvena a lo kal khan kawngka a rawn kik chuan Ziri chu a zam chhe hle kha a ni a. Hmanhmawh takin chemte chu choka a va dah leh ta te te a, a sil fai nghal bawk. Hnu hma a then fai hnu chuan muangchangin kawngkapui chu a va hawng ta chauh kha a ni a. He mi hun chhung hi sawi tawh ang khan a rei a ni ang. Pi Gosin kawngkapui a kik hnu khan a reh vang vang hnuah a rawn hawng chauh tih kha a lo sawi tawh kha a ni. Pi Gosin thil awm dan a rawn hmuh a, chinchang a zawh khan Ziri chuan dawt a lo phuah chawp a. An inhauh buai laiin James-a chu a lu hai thutin a tlu tawp a, thisenin a luak ta puat puat tiin a lo hrilh ta a ni. Ziri chuan police te hnenah pawh dawt phuah chawp thawnthu bawk kha a hrilh leh zel a, police te pawh an hrilh hai hle nghe nghe a ni. Nimahsela postmortem result ah chuan thil awm dan chu zep rual lovin a rawn lang ta vek a ni. Tichuan police te chuan an zawhna chhanna chu an hmu ta a, James-a chu luhai vanga tuhlum ni lovin chemte a vih vanga thi a ni tih chu an chiang thei ta a. IPC section 32 hmangin thubuai an ziak lut ta a, Ziri chu thiam loh changin lung inah a tang ta a ni. Awle, engtin zel nge a awm a, engtia rei nge a tan tih te leh kan Mizo nula hetiang khawp maia Ṭan awm loh deuh mai a, a lo khawsa hi a pawi kan ti tak zet a, hun rei tawh tak kal tawh a mi mah ni se la, tun hnuah hian kan nula te phai lama awm te, tin mipa lam te pawh kan ni tho a, lung leh kal inruk sak avanga mihring inruk bona te, inpawngsuahna te thleng nasa em em mai a ni a, hetiang karah hianin. Kan zirlaite emaw, hna avanga ram danga awm ho te pawh kan lo fimkhur deuh deuh theihna tur atan leh ngaihzawng kawppui kan tih ang chi angah te pawh fimkhur taka hnam dang lakah awm dan kan thiam theihna tur tein heng hi kan rawn tarlang a nia. Tin, ah, kan Mizo nula te hi chuanin a theih hram chuan Mizo mipa pasal atana tlak, bialpa atana tlak tam tak, Kan la awm e tih hi kan rawn sawi ve leh duh hrim hrim a, chuvang chuanin hnam dang lakah hi chuanin kan thianghlimna te hi venghim hram hram tur khanin kan sawm ve leh duh cheu a, kan thluak fim tak zo thluak hi hnuai lam hianin thunun tawh lo hram hram sela, chutiang tur chuan hnam dang lakah te ram danga kan awm a nih pawh fimkhur deuh deuh tur khanin ka han insawm leh tak meuh meuh a ni. Engpawh ni se ziri. Kan khawngaih viau mai. Pathianin heng a thil tun atang hian nun thar pe mawlh rawh se tiin kan han sawi ve leh hnuhnawh a, min lo ngaihthlak sak avangin lawmthu ka sawi tak meuh meuh a ni.